le tunchuma mathematics tuition class ka thin ta na video hosa der ta na kan bo sai chu trigonometric ratios dikhania class 9 July exercise 18.3 mi khania a table hi table point mo tak mai 18.3 a kan cho tu ron shil tu khania chuan table a hian kan mong hian ratios parute angle chi sang 0 to 90 hen kan mu a hei thiam vek khangai sia en lova man thei vek khangaya chu hau tak deuh hleka wangin a thiam dan o sam te a hre dan o sam deuh te kan soi dona e table hi ba ha vek hara wangin en lova zia theia en lova kan en ton tur he en lova zia mai khangai thina chu mi ti dan o sam chu tun chuma chuan kan soi dona ni table kan huang hian lo en ma support taila he ta hi theta kan hi angle khania chuan sin cos tan kan tia mi pathum hi in dot sela adang hi chu cosec cosec ti veli chu a khoi pom sa se a boi to lova ti chuan hela ma hian a degree lam hi 0 30 45 60 90 thing kan nia ti chuan heng angle sang a degree sang te omda na hi tiang hian kan lo sei chan don amasa chuan sin len phe hi sin len phe hi 0 1 by 2 1 by root 2 root 3 by 2 1 ti zong hi tlar khat tal hi han ba ha re phot tai la ti chuan tlar khat kan ba ha to nuwa chuan heta uwa na changa in tran hi he ma ko sa hian uwan chang kan tran phe bia sin a jan ti hian a phe ya ko sa jan he ta chang hian a in tran be ti zong hian le phe be thum tan pakhan ma cos lam chu ba ha la ngai tol ba sin kan rem dan de ding ai ti zong rem phe be mai tu hian ta ti chuan tan kan sei don chuan formula khan tan theta chu sin theta by cos theta ti nia chuan sin hi cos in kan sem zelama tan zon zela he kan da do na 0 hi 1 in kan semanga 0 lo chota 0 chu eng number point semila 0 chota himani ti chuan heta sin value hi heta cos value hi kan sem le he chuak le chu ti zel chuan ani ta chuan soi fiang mai lai ta chu helai hi ni ta Dichina han kan soi to 0 kha 1 in mo eng number point semila 0 chukan kan tia tuna chuan 1 ve thung hi 0 kan sem ve thung long ta ai nang mi lawa chok kha natural number eng po positive number re 0 kan sem chuan a value kha undefined then infinity then the symbol ani ta om je chu tam lam nei plus 1 changa chung lam zong kha tam lam nei lo ko ba tleng ni kan sem ta number eng po hi as sem tu a tleng po le a value kha sang nei thina chuan 1 hi tam lam nei nia tam lam nei lo ko ba tleng kan sem khan a voi zat ka chu ngai naw lo wine infinity undefined and ta ten a symbol kan la tani ti chuan code kan an en ta code po chu tan le link kha lo ni to 0 le link kha lo ta 0 le link chu 0 le link chu code ai chuan undefined kha lo ni ta chu tiangin tana po hian a le link chu hei hemi hi le zel mai tu tin ani ta 1 by root 3 le link chu root 3 ni maya 1 le link chu 1 ania root 3 le link chu 1 by root 3 ti chuan cot 90 po 0 alo ni le tan a chunga ma 0 ma 1 kan sem te na ni ta chi diam chuan sec po hi kan en le ta he da cos le link hin le mai ta a le link zel da hai to wan all to em tan ko asan cos le sec ka reciprocal ka cos theta equal to 1 by sec theta tiam makin
sec theta equal to 1 by cos theta chính là kan se to tan chung chang po khan ta tan theta equal to 1 by cot theta reciprocals kan tia kan da ho kha kan mang chang khai ta ni ti chuan a degree zone a point in the 30 degree zone a chuan sec to cos le link cos 30 zone a mi le link ka kan da ta zel me ti nan ti hian ti obtain 45 a po kha ti zel khan ni to ta 60 a 90 a po elai value hi chu soyang khan 0 by 1 le 1 by 0 din hun khan ni ti kan sai ke to kha chu chuan cosec table kan han lu do na cosec po chu sin le ding alo ni le tao bangin sin le ding chu cosec a chuan infinity kha lo ni le ta 0 1 by 0 ane bang 0 noi la ma homa chuan hemi le ding chu ti hian ha kan sai phe to zel kha alo ni ta kha a table thiam na kong kha chu ni ta adam le chuan ni china kan su le chuan clar khatal sin clar khatal lo thiam be ula kan ti khania tuna chuan clar khat ma thiam lo wasu a vai je choda ni kan sei le na intred du me thea ni china kan su le chuan clar khat thiam be phat tanga dang zong hi lo chwa kania tuna chuan clar khat ma thiam sa lo tanga ti da kan sei le tung don ni tham me ria ma chuan angulo hi 0 30 45 60 90 kan da ta ti chuan chu 0 nuaya 0 1 2 3 4 natural number kan da pe dia chu 4 in kan sem le veka 4 kan sem ve nu chu kan han root le dia ta chu mi chuak chu tan kan da ta ni ti chuan mi chuak chu he ta hey 1 root 1 to 1 thonia root 4 to 2 nia chuan 2 by 4 nia value to 1 by 2 nia chokten nu khan hey root 1 ania 1 root hey 2 ni to ma kan root la root 2 te khan hey 4 root 3 ani maya much root 4 is 4 perfect square ania va min a phel the ta root 3 by 2 kan the ta hey 2 root in upon is 4 by 4 ka 1 and root 1 to 1 ta ti chuan hetia kan ti chuan nu khan he sin clar kha lo ni ta 0 1 by 2 1 by root 2 root 3 by 2 1 alo ni ta kha ti khan pakhat ma ba ha lovin siam chopin kan ta ti na ni chu kan sai non le me angle te 0 30 45 60 90 kan da ta chumin wa chuan whole number 0 1 2 3 4 kan da chung number te chu 4 in kan divide le veka chumi zo kan root le veka chumi chok chu kan han da de dia ka sin zo na mi chia ka alo mi ta chun chan klar khat po bai ha lo vin he trigonometric table exercise 18.3 ta point mo mm kan lo thiam thei ta ni ti chuan he covid 19 wanga chuak thei lawa ina kan om hi luna bu ra phone khoi mo tv and remote lo win zil la tun ngai tak fel tak chol lai po tuition la tang pe khapa tai ma in ni kha chu he chol chung friend kan ni chung kan hin na ta na khung san kan ni chung ta na kan lo thiam tan kan ti dewa sikam thon chan tak tu ni e phur takin lim takin in lo je ka be se e la me